Awle, vawiin hi November ni 17 2025 a ni a, mipui au aw i lo ngaithla leh ang u. Pu Editor chibai le, kan Bible-ah indo chhungkua ding chhuak thei lo tih Mathaia bung 12 chang 22 atanga 30 ah chiang takin a inziak kuau mai. He Bible chang hi keini Kristian, Pathian leh kan ram tan ti a au vak vak tute hian an chhiar ve ngai lo emaw ni le? Kan ram roreltuten hetiang khawpa ram leh mipuite tana thil tha an tih mek laia kan do char char mai si hi ram leh hnam dinchhuah hi kan duh miah lo tihna a ni mai em? Pathian thu hi kawrah kan hmang mai mai zawk a ni lo maw le? Hetianga sorkar thil tih tinreng do bur mai kan nih chhung hi chuan kan Pathian hian engangin nge min hmuang aw ka ti vawng vawng thin. Bai Laltuaia. Pu Editor chibai le, tlem tein aw. Kei chuan ti hian ka lo ngaihtuah ve tlat mai. Pu Sailova tlin lohna chhan ni bera ka rin ve chu Bible-a John ang kha niin ka hria. Pu Sailova pawh hian Pathian kohna leh a tana ruat hi huai takin pawm thlap se chu tunain a ropui zawk daihin ka ring. Zpm ho hian sorkar hmasa te sawi chhiat reng hi i bansan tawh teh ang u, Duata pa. Pu Editor, he thu hi min lo puansak leh hram turin ka ngen a che. Zpm sorkarna fawng vuantute hian anmahni siamtute hi voh bik ve tawh rawh se. Midang, party dangte sorkar hnaah an thunte leh an lakte, sawhthing an leisakte pawh hian an fak chuang lo, an do tlat tho. Kan Lal Isua pawn fate chhang lak sak a, ui hnena pek a mawi lo ve a tih kha. Korinth thawn khat bungkua chang sarihah pawh sipai tunge mahniin chawm chawpa ral kap ngai ni? Tuin nge a rah ei si lova grape huan siam ngai ni? A nih loh leh tuin nge ran rua hnute ei si lova ran enkawl ni a tih kha. Ram rorelna dik leh Mizoram siam that an duh tak tak chuan a siam tha duh tak tak tute hi Bible thu angin chawm ve tawh rawh se. Chaw a pa chhia tlang. Pu Editor chibai le Dampa by election result te kan lo hre ta bawk a, Zanin chu rilru vei zawng te ka rawn hawl kual ve teh ang. A hmasa berah chuan Dampa bialin duh taka an thlan tlin Doctor Thangtea ka lawmpui a, ram leh bial mipui tana mla tha tak ni turin duhsakna ka hlan e. Vei lama thu tur mah ni sela sorkar tha nei tur hian ruling tha chauh a tawk lova, opposition mla tha pawh house in a mamawh. Chutiang ni tura experience ngah leh thluak fim a awm thar tur hian Assembly House a ti hlu zual hle ang. He by-election result hian kum 2023 General Election aia danglam deuhna pathum ken tel a nei a. Pakhatna, mnf party hi opposition ni chungin vote 763 ngawtin an pun belh a, an tlinpui zui bawk. Result chhuanawm tak a ni lo thei lo. Pahnihna, zpm hi ruling an nihna leh an hmasawnna hmuh thei khawpin voters 593 ngawtin an pun belh. He result hian beiseina a siamsak ngei ang. Pathumna, mak deuh maiin Congress hi voters 800 in a hnung tawlh a, chutiang bawkin bjp pawh voters 119 in a hnung tawlh bawk. Election dawna an lawm luh thawm rin ang kha chu an pha lo deuh a ang e. Mnf party tan he by-election result hi hriat nuam a ni lo thei lo. Ngai an awh phang a ni ve tlat. Chutih rualin an opposition pui Congress party tan result duam lo tak a ni dawn thung a. Kum 2028 general election lawm turah mipuiin final khel pha turin an dah dawn lo a ni tih a lang ru reng tawh. A bikin Congress party tan ruling party lo beih ve vak a la hun lo. An final luhna daltu an opposition pui mnf hi an suite thiam a tul hle dawnin a lang ta. Rulang rawtin zpm hi an sorkar tir atangin an hnathawh hrang hrangah hmasawnna leh danglamna hmuh tur a tam khawp mai. Health Department hnuaia an hmalakna hrang hrang te Land Revenue Department, Vety Department, Education Department, Sport Department, Power Department, Home Department, Agriculture Department leh a dangah te hian theitawp an chhuah tih hai rual lovin mipuiin kan hria. Amaherawhchu, heng an hmalakna vawmittu ber chu PWD Department hi a ni lo thei lo. Kawngpui a chhe em em a. Kolasib, Lunglei, Mamit leh dang dangah kawng chhe thawm a ring hle. A bikin Vairengte tu Sairang inkar kawngpui chhia hian fur hnih a daih tawh. Road block lo nei tawk lah bo lo. PWD enkawltu hian tihngaihna a hre lo nge, eng nge a chhan ni ta ber ang? Heng kawngpui chhe lutuk avang hian mipuiin sorkar an dem a, department danga an hnathawh that te pawh kawngpui chhia hian a vaw zero zo vek alawm le. Chutih rualin kum thum dawn hun tha an la nei a, he hun an hman thiam chuan 2028 General Election chu an tan a phur awm ru viau thei bawk tih a chiang reng. E khai, a thui lutuk dawnin ka hria, kan duh tawk phawt ange. Isabel-i pa. Zpm party chu Dampa bialah tling hrih lo mah ula, zam duh chuang suh u. In puan ven sawi chhing sauh sauh zawk rawh u. Mi party ten an chin thin, eptu lam vauna ang erawh chhak chhuak ve tawh suh u. Eptu bial chu ngaihsak zual sauh zawk rawh u. Mizoram sorkar hi U tih lai tanga ka hriat tawh a ni. Sorkarna siamtute khan hnathawh tha tak tak an neih rualin chi tha lo an tuah a, a to duh phian a, tih bo a har ta a nih hi. Hei hi zpm sorkarin a tuar a, a hahpui zel a ni tih kan hai lo ve. BPL a awm hausa pui pui, car changkang an neih thu te hi sorkar hmasa hun lai mi an ni lo vem ni? Aikal lak an lo ching rei te, thil tha tur sawichhiat phet te leh a dang dang te a tam mai. Zpm sorkar chuan in hahpui hle ang. Mahse, midik te chu in lamah an tang tlat dawn. Amaherawh chu In tlin lohna lai zawng chhuak thiam vat ang che u. By, Zopa. Pu Editor Chibai le Dampa bial by election atana sorkar ding lai zpm sorkar hma lak dan leh an beih nasat zia kha a na mai lo khawp mai. Chief Minister leh Minister te hial pawh ECI in a khak leh zilh ngai khawpin an tang a, Aspirational bial atanga khaichhuan tum zia leh sorkar lai ruling candidate ngei thlang tling tura an ngen lawm lawm chungin opposition bial nih an han thlang lui ta ngat kha ni a, dam chhung ei nei tawhtuin hmangaihna nen kar tin vawksa pek thei tur lam hi an lo thlahlel zawk daih lo ni. Kum thum chhung hian vawksa ei luat avang hian an BP leh sugar a sang hman palh mai ange Duan thlang fel ta sa sa bawk a, eng nge an chan zel chu kan en ang chu. 2028 a Chief Minister nih beisei hi a Chief Minister dawn nge dawn lo lo thlir vang vang teh ang. By Sorkar lai mek a. Pu Editor chibai le. Dampa bial inthlan result chhuakah mnf candidate chu bial mipuiten chakna an chantir a, Rorel lai zpm party tantute rilru a na deuh niin a lang. Ruling lai tan vanga tawngkam duhtui lo deuha i channel a thuthawn te pawh ngaihthlak tur a awm nual mai. Kei ka lo ngaih ve dan chuan mipui sorkarin tite rorelna kan awm ta sa sa. Politics a inepna dah bovin bial mipuiten an thlan tin apiang hi kan ruling party te hian en hranna nei lova Mipui sorkar an intihna lantirna hun a inher chhuak ni berin ka ngai. Mipui sorkar an ni takzet a nih chuan Zoram mipuiten kan lo thlir reng dawn a ni tih te mai hi ka lo pahpui ve ni e. By Sorkar thlir a. Pu Editor, i channel hi ka lo ngaithla thin a, a tha ka tiin Mizoram tan hian a pawimawh hlein ka hria. Dampa bial by-election a zpm te chak lohna chhan ka hriat dan kan sawi ve teh ang. Pakhatna, Unit hi an hlamchhiah lutuk. Mla inthlan dawn khan grass root political training an ngai pawimawh em em a. Mla inthlanah vanneihna changin sorkarna an han chang a, mahse unit te an hlamchhiah ta em em mai hi chu an chak loh phah chho ta niin ka hria. Pahnihna, mla leh minister leh chief minister ten Dampa bial inthlanah khan a ler atangin an thuai nasa viau a, awmzia a awm ta lo a ni. Chuvangin, unit te hi an chakna hnar a ni tih hi kan hruaitute khan lo hre thar mawlh teh se. By Chuauhang Lunglian. Pu Editor chibai le. I han ni kang mau pawh ve leh phawng phawng mai teh ang aw. Kan ram politics hian rilru a la peng ve leh tlat mai. Dampa bial by-election result kan han hria a, eptu party te an tling ta nawlh mai. Hei hi thil thleng tam lo tam tak pawh a ni awm e. Mnf hi Dampa bial lamah hian an te ngai lo ti ila kan sawi sual lovang. Party hlun tih takah Politics an thiamin mi hneh an thiam a, an insawh nghet tha riau mai a. Dampa bial hi chu an bial him pawh ti ila a dik awm e. Chuti a nih rualin ram pum han thlirin mnf kaihhruai sorkar hi mipui hian kan ring tawh lo. An pu ber thu takaia fiamthu sawi tam zawk hi chawl se la, an party hi mipui hian an ring leh theiin ka ring. An sorkar leh pawh a beisei awm viau ang. Rorel lai zpm pawh hi Kalphung thar lam an buaipui lutuk nge? Party in sawhnghehna lam an ngaihthah riauin a lang. By election hian a ti chiang viau mai. Sorkar che chhe lutuk chu an la ni lovin a hriat a, chu tih rualin mipui beiseina bo mek hi headquarters lam hian an hriat chhuah loh chuan tho leh tur awm lo khawpin an tlusawp thei. Kum thum chhung insiam thatna hun an nei a, an hman tangkai thiam danin a zir ang chu. Chumi an hmu thiam lo va, tun ang reng an nih hi chuan hma bak beisei a sang lo viau ang. Entir nan footballer pakhat pawh a that lohna lai an sawi sak a, i insiam that chuan mi ropui tak i la ni thei tiin an hrilh thin. Mahse a khel dan kha tha tawk tiin Mi zilhauhna pawh a ngaithla duh lo va, a tawpah football a hlawhchham der. Hei hi kan ram hruaitute pawh hian kan hriat a pawimawh viau mai, piang lo va pa. Pu Editor, duhsakna chi bai le. Kan reh vang vang a, thu leh hla erawh ka lo ngaithla thin a, a ngaihnawmin a bengvar thlak a, ngaithlatua han ṭana ṭul chang te hi awm ve bawk tur a nia tiraw? Aw le, thu ho ang reng ka vei si hi kan sawi leh lawk aw, tu huat thu mah kan sawi em lovang chu. TV han en ila, hmeichhe thlatin bi a an hman stay free pet fakna hi an puang zing ta mal mal hle mai a, hei hi chu tih lo tawp turah ka ngai. Mipa tan ngaihthlakna chhan tur a awm loh bakah chaw ei lai phei chuan thawh nawlhna tham a tling thei. Anmahni hmeichhe mualphona niin ka hria. Mipa hian condom kan hmang thin a, ka hriat sual loh chuan condom hrang hrang a tam a, TV a an fak chiam chiam hi ka hre ngai lo, tin a tul lem lo. A hmangtu te hian a tha leh hman nuam hi kan hre lutuk, fak a ngai lo. Hei hi chu zahmawh em chu ni lo mahse thil tul lo tak niin ka hria. Tin, a dawt leh ah chuan Christmas a hnai ta, dawr neitu ten an thil zawrh an fak leh tan tawh. Thingtlang lam ten hria se ka duh chu dawr hi to tak takin an luah a, chu dawr luah man bakah an hlep tur nen thil an zuar a, a tlawm tak tak thei lo. Dawr luah man chawi ve lo, mi veranda leh kawtthlera thil zawrh te hi a chhe bik reng reng lo va, a tlawm zawk fe tih hi kan hriat a hun tawh. Mizo te hi intih changkan nan dawr changkang deuhah kan han bazar kher a, kan lei ang tho kha khawimaw lai kawtthler leh kawngpui sirah a man chan ve dawna lei tur a tam lutuk tih hi kan hriat a tha, sum save na tha tak a ni. Bawngkawn kawngchhak kawngkama dawr lian tak kan pan huai huai ah pawh sawn vawi hnih ka kal tawh a, thil man a tlawmna ka hre ve reng reng lo, kan veng dawr te reuh te a an zawrh ai to fe fe tam mai tih teh chauh hi kan sawi mai mai teh ang. RC Laldina Aizawl dawn ti sei a. ILP check gate pumpelh, Jeff Fanai. Tukin Sunday ni 16 November 2025, Gauhati to Sairang Rail-a kan lo haw chu Sairang Rail Station luh hma chuan a ding deuh vang vang a, hetih chhung hian hnam dang tam tak rail atangin an chhuk hlawm a, ka chhiar thuak thuak thei chinah pawh mi 50 vel chu niin ka hria. Helai Zero Point bulah chhuak chhovin taxi an chuang ta hlawm a ni. Ti hian Aizawl leh chhe velah ILP nei lovin an tei hawi hlawm dawn tihna chu a ni a, pakhat phei chuan puahna zawrh tur ni awm tak a chhip chhuan ka hmu bawk a ni. Khulaiah khuan hnam dang passenger rawn duh lai bik chuan kan ILP system hi siam that ngei chu a ngai a ni. Pumpelh lo duty a ngaih bawk hmel. Tukin ringawt pawh hian ka hmuh chinah sorkar hian ILP atanga revenue lut tur cheng 2000 chuang a hlo a ni. Tin, bakah engtin tak he mite hian dan bawhchhe zui zel ang maw? Jeff Fanai. Kohhran leh pawl anga kal dual dual hian kan ram hi a siam tha zo lo ang, Zawlnei Saikhuma. Party anga kal dual dual pawh hian kan ram hi a siam tha zo chuang lovang tih hi a chiang tel tel mai. Chu chu Dampa bial by election ah khan a chiang leh zual. Famta Rev. Chawthawma khan tawngka distinction hnathawh a third class a tih ang deuh kha kan la ni reng mai. Thu tisa chantir hi kan thiam a pawimawh hle a ni. Tun hmain hemi kawng hi zawng in la zawh ngai si lova tih ang deuh khan kawng thar zawh ngam a ngai ta ni ber tawh mai lawm ni? Party ah kan hnam damna a awm si loh chuan Dampa bial by election ah hian party kan la ruih chil zia chu a lang chiang reng mai. Dampa bial by election a in candidate te kha party base awm lo in candidate ni vek ta sela enge result ni ang? Ngaihtuah chian chuan Ruling party candidate khan vote tam tak a hmu thei mai te kha a zahthlak hle zawk a ni lo maw? Assembly House-a roreltu tur thlanna a ni a, rorel lai hian majority an nei tha a, member satliah tur an mamawh belh lem lo. Central tih lawm nan bjp te kha lo thlang tling mai mai ni ila kan ram development pawhin hma sawn phah thei zawk ang. Tuna kan ramin a mamawh tak opposition atana tha ber tur a lang kan thlang tling hrim hrim erawh a lawmawm e ti mai ang. Kohhran leh pawl anga kal dual dual hian kan ram hi a siam tha zo dawn lo a ni tih ngaihtuah chungin he video clip tawi te hi lo ngaithla ve leh phawt mai ang aw, Ruat a sai lo. Rorelna dik duhtute thusawi ka lo ngaithla ve a, an sawi tha ka ti. Mahse, puitling ngaihtuahna an la phak lo deuhin ka hria. Thu ri dik, a tak kalkawng hre phak si lo leh a tak kalkawng zawh peih si lova sawi chawva kal ral mai mai tur sawi an ang ka ti. Pawl din si lova nakum AMC inthlan chuh tum hi a atthlak lo va peih si lova buh leh thlai thar tum ve ang chauh an ni. Rorelna tha kalpui tur chuan party an din ngam ve tur a ni. Chu chu buh leh thlai thar tura lo vang a ni. Party less nen democracy ramah sorkar a siam theih loh. Mipui tling tawk lo, lo va atanga bul tan peih si lova buh leh thlai thar duh ve ringawt mi zia mai mai nih hi. Phun chiar chiah an peih. A taka rorelna dik phur chhuak turin Taimakna leh chhelna an nei tawk lo a ni ang. Duhthusam ram, a tak thlenna tur kalkawng zawh peih si lovah min chher chhuak fur mai ang tih ka hlau zawk. Zpm te hian 2018 inthlan khan unit din lovin an bei tawh, an tling tlem a, an harh a, unit an din leh ta a nih kha. 2023 ah chuan an rawn sorkar ta reng a nih hi. Tuna rorelna dik duhtu inti ve te hi Nitish Kumar atang khuan inzir fing ve rawh se. Rorelna chang tura a kawng zawh ve phawt a ngai. Buh leh thlai thar tum ve chuan lo va ve a ngai angin rorelna dika rorel tur chuan party din ngam ve a ngai. Tunlai kan ram dinhmun thlirin rorelna dik duh tak tak tute chu zpm a awm mai tur. Kil tinah hian siam that hnathawh a ngai a, mutmu pawh tuah tha hman lovin an thawk char char a, an thei tawka an thawh mek lai hian lo tanpui ve mai tur. Term hnihna atang chuan kalphung thar fel tak nen min kalpui thei chauh ang. Kalphung dik lova kan kal nasat tawh avangin vawi leh khatah a that phut theih tawh loh a nih hi.